Pi Zai chhungi thelep thil tawn mang an thlak, an thian zo a chengkawl an khawrh, an thiannu Sakena ai kaih dan chanchin te, an khua thelepa hripui a len dan rapthlak tak chanchin te leh thil dang dang te kan ngaithla leh thei dawn ta e, ngaihnawm leh hle mai. Tunei lo ngaithla ang. Ka pi chibai le. Chibai le. Hei kan han inkawm leh thei a, a lawmawm hle mai. Ni e. I tawngkam te a fel fai a, i tawngka i aw te hriat a nuam a. A ka aw hi ṭhing tawh viauin ka ring a maw? E ṭhing lo ve a, ngaihthlak a nuam lutuk. Ka aw hi a ṭhin ka ring tawh lutuk a, chuvang chuan. Umm, kum 70 dawn aw ah chuan a la nalh tak a ni ringawt mai ni. Eh, chuti. I nula lai phei chu i aw a nalh ngawt ang. Ka aw hi nalh vak lo ka nula lai hian chuan a kan tawng duai duai a. Thlep ho phei hi chu maw? Aw aw. Kan tawng hi kan dim vak lo, kan tawng hi no vak lo bawk a. Umm. Thlep hi i khami i lunglei atang khan KM engzat vel nge niang? Ui, KM zawng hian ka va han hre lo, kawngpui chhuah hnuah hi chuan maw? Aw. Tun hma ke a kan kal lai kha chuan hei shortcut te a lo ni ta, Vanhne leh Thlep inkar hi Mel ruk vel a mel khan a ni thin a maw? Tunah hi chuan a kual ve tawh lutuk. Ngaw chhung a nih lai te pawh khan nangmah khan i kal thin tiraw? Kal thin e a, kei chu hlauh vak hi ka nei lo. Ka kal mai zel. Chung lai hun chu a rei tawh dawn a, sakei savawm vel te pawh kha awm lo maw? E, khaisa la tam alawm, kan chhoh hlim thelep kan luah hnu lawkah te chuan maw? Kan veng hi thelep hi ti ta daih la, a fak awm ka tia hei tam tak chuan an awm peih tawh lova min pem san tawh a, mahse pem kan duh ve rilruk pawh hian ka fapa hian Nu lungleh te pawh awm rei la, mistiri te ka nia kan ei khawp chu kan thawk ve thei tha vang a tih pawh hian thelep a ram tur hi ka ngai ngam lo hrim hrim a maw? E, thelep tan chuan i hlu hle mai. Kan pi leh pu te, midang pi leh pu te thlan te, kan lal thlan te, kan lalnu thlan te kan hawi vel hian A mi khuain an duh tawk a an han chen mai mai tur hi ka ui tlat a, chuvang chuan pem hi ka duh lo tlat a maw? E, a ni ve lutuk ang tin upat lamah chuan pem te hi lo hriam a maw? Nia, kan lal te lal laia helep ram hi chu lal ram zau tak mai a nia. Chuan tun hmain lal Tun hma tak tak chuan maw? Aw. Englo Lalngura lal lai chuan thilep hi in zanga a nia maw? A va tam ve. Aw, Zawlbuk pawh pathum a awm a maw? Chumi ka hriatna chu khu tunah khuan thlan kum zadam pu that phunga chumi min hrilh tu nia. Aw. Chu chuanin in zanga ah chuanin Zawlbuk pathum a awm a ti. Aw. Tah chuanin helai kawn nah hian hmel ber hi a awm a tih te kha min hrilh thin a maw? Chu chu Lal upa te pawh khan awm ve thluah a Pu Sira te, hei tunah pawh Sira veng kan ti ta maw? Aw. Chu chu Pu Sira nilum aina lungpui te pawh kha la awm a ni. Chuan tin thelep kha an tam em em lai khan hripui kha leng ta vak ni awm tak a ni sawi dan chuan. He thei va rap thlak ve le. Aw ni khatah ruang hnih ruang thum kha a chhuak ta a tia chu tunah pawh hian thelep khua ho hi thlan vek a nih chu. Khang lai chuan thlan mual an nei lo ta. Mahni in bulah te thingkhawn hnuaiah te an inphum a maw? Chuan hripui lengah chuan an pem darh ta a ni. Buangmamah te, Telrangah te tikhan an pem darh ta vek a. A hnuah an haw khawm leh ta. Chu chu Lalngura lal lai a nih chu. Pasal tha pawh kha pathum a nei a, mahse ka hre tawh lo, pakhat hming chu ka la hria a. Lalzuala a tia maw? Thil hi ka hre rei ve nia aw, chung chu kan nula vak hma a min hrilh a nia, ka la hre ve reng a. Tichuan a kal chho zel a, chumi lal ngura pawh chu sai loh lal ni lovin zadeng lal tho a nia tia maw? Aw aw. Chuan a lo khatia khuan an luah leh hnu kha chuan thihna kha a awm vak lo a, chuan Thelep khua an luah chuan ih Sele in a luah pui a tia maw? E, chumi chanchin chu sawi chhunzawm deuh teh. Ih Sele chu maw? Sele chuan khua hi a luah pui ta, tuna kan tuikhur khu Sele sih a nia. Tui tha lutuk mai kawr pawh awm lo ko bang atangin hei khaw chhungah hian tuikhur kan nei tawp ta a ni, Pathian min pek a ni tawp mai. A tui hi a tui tha in a fim em em a, chuan tui hi kan nei tha lutuk a ni Thelep hian khuh khuh hnar nei miah lovin lung kar atanga rawn chik chhuak tawp a ni ta a nih chu. Chu chu Tun hmaah seve sih chu a ni a tia maw? Pu Thatphunga chuan. Tichuan hun kha a lo kal zel a, chuan Thelep kha chu kan hriat ve phakah pawh khan in za bawr vel kha a nia hruaikhawm hma khan. Mahse kan hriat phak hma chuan ka pa sawi hi ka hre leh ta a ni. Lal lal lai chuan kan Lalpa hi tunah he thlan te pawh awm a, mah chu Shillong-ah boral a maw? Pu Thlanga kan ti mai a, Lal tha tak mai hi a nia tia. Chuan ka pi te chu hmeithai an nia, ka pu chu a thi hma ve a niang. Pa pathum vel an neih khan a boral san mai a. Hmeithai hi kan tam khawp mai a tia ka pa hian ka pi phei sawi phei chu ka hre phak lo ta. Ka pa hian mipa naupang lian tawh tak kan nih lai hian hmeithai ho hi chu kan nu te inlawm ho ah hian kan tel ve thin a. Kan Lalpa hi tha khawp mai a, Lal tha nia, Zadeng Lal. Hmeithai hi chu ram theh ah hian a lai lumah min dah thin a tia maw? Chuan hmeithai te hi chuan kawng sat rawh u a tia, vawi khat phei chu kawng kan sat dawn a, kan lo tur kha Pa pakhatin ka ti mai ang a hming pawh ka sawi lo vang a, pa pakhat hian innei ngam dawn a mi lei ruang tuam a awm asin a ti a, kan let leh vek a tia ni ka pa chuan maw? Chuan kan let leh vek a, kan Lalpa chu tlaiah a lo kal a, hmeithai hi a kan peih hrim hrim a kan Lalpa chuan chaw ei tur in nei em enge vawiin a inkawngsah chu A rawn ti a, ka nu chuan, A kha lei ruang tuam awm an tia kan let leh ta daih mai kan sat lo a tia, chumi lei ruang tuam a awm ti tu pa chu a tukah a sah tir vek a ti. E khai. Chuti khawp a lal hmeithai te ngaihtuah chu a ni ta nin lal chu maw? A va fel ve. Amah pawh chu kan hmu phak ve tho ta, lal lal kha chu a tawp tawh a kan hmuh phak chinah chuan maw? Ka pa pawhin lal tha tak an nia, lal chhungkua hi an taima a lo pawh hian nei zel a, lal chhungkua kan lalpa hian thalai ina awm te hi a phal ngai lo a, dam renga ina awm hi chu khua hi a fang a, nang khai dam nge dam lo nga te ina i awm a tia, ka chawl hahdam ve vawiin an tih pawn e fe rawh fe rawh a tia tikhan A khua leh tuite ṭam hi a duh lo hrim hrim a, lal taima tak chhungkua an ni hrim hrim a tia maw? Aw aw. Lal ṭha kha nia. An thlah te thlah leh chhawng thlengin harsa tak pawh an awm lo ta nih chu tun thleng hian maw? Kan laltu leh kan laltu leh fate pawh hian la dam ve thluah a, khang leh. Chuan maw? Aw. Hripui, hripui leng chanchin kha a kim chang deuh hlekin a sawi thei em? Awi, hripui leng chanchin kha chutiang a mi hrilh chu ni mai a, an thi chur chur a tia maw? Chuanin an thi nasa nih ka rinna chu thehlep kan kai chhoh hnu kan la tam ve deuh lai khan kan mual khi laih zau kan tum a kan lai a ni kei pawh ka tel ve ngei mai a tah khan ruang kan lai chhuak ruh ro maw lal lal thlah lal tlangval nge niang ka tih kha mi ruang pakhat kan laih ah kha chuan samurai leh a a hmuh pawn la dam ve thuah tho in ka ring a samurai te hei kuai te kan tia vaibel chu leh chemte Chemte te kha kah pathir a chher a nih ka ring a maw? A tui em miah lo nih chu a rei tawh dawn teh reng nen khan. A thir tha ngei maw? Aw thir kha tha samurai te pawh kha chutiang te chu an lai chhuak a ruh ro pawh chu a ngal ruh hi a sei khawp mai a kan veng pasei pasang ve tawk pawn hetia an khup an tun khan a la lawr a nia a ruh ringawt kha a lian dawn lutuk a maw hmanlai Lal thlah nge nianga a lian hle dawn a ni an ti nauh nauh a maw? Ka lo ngaihtuah ka lo ngaihtuah thui vak lo khang lai te kha chuan kan en liam ve mai mai ta. Chuan thlan vek hi nia tuna keimahni in kan han thiah tak kan bathroom ah pawh khian ka fapa hian thlan pahnih a thiang hi kan bathroom ah chuan cement a zut hnan a maw? Khan a tam lutuk saw kan biakinn kawngah pawh sawn vawi khat chu an lai pawp a, ka fanu te khan thi te, ngun te, hapui te an rawn hawn thin a maw? Aw aw khai aw. An thil a sawn hle ni chu. Aw an phum tel kha maw? Hmanlai thil kha chu lo tha bik a nih ka ring a, ngun te kha lo dah tha ila to ngawt ang. Hei a kual a kual hei invet ang deuh a kual kual hi ni ta. A rit khawp mai a, hei a nu ngun a rawn tia, paih rawh a tenawm ka lo ti mai mai a kei lah khan thi te kha hei a fang hian la a inthil tawh lovin a fang te te hian a sen te a hring te vaimim fang ai lian hi maw lian deuh vaimim mimpui fang ang tiat vel hi niang chutiang te chuan lo hawn thin a tunah pawh hian thlan hi chu thlan a ni a tih tur hi a la tam mai. Ani chu chutianga hripui leng Han tawn chu han hreawm dawn vile aw. He hripui a ti mai a min hrilhtu putar khan maw? Sawtah tunah phei chuan kan tan hi chuan ramhnuai ni tawh a thlan thiang kan tia thelep khawchhuak chuan an upa deuh chuan an hre vek ang a. Sawngah pawh sawn thlan thlan pahnih a thiang a awm vanga thlan thiang tih a nia. Thlan ah lungte a la awm ve niai nuai mai. Chumi hripui len laia tlan ho Telrang te luang mama te an pem ka tih kha. Aw, Telrang te chu Vuakmual rama so awm a maw? Hmanah kawng kan bawhin kan kal alawm. Chumi Telrang ramah chuan thlan lung a lo awm thluah a, pakhat ka chhiar chu Tuipu ka tih hi lo nia maw? Chu chu kan veng pa kha lo ni tho a nih chu a thlah te khan lo awm ve vek ta tun thlengin. Hetiang khan khua chu an pem rauh san vek a, tichuan a hnu kum hnih kum thumah a thiang tawh ang tih hnuah an rawn let leh a tia maw? Putara chuan kei hi kekawr ha hmasa ber ka nia tih te kha mi hrilh thin a maw? A va hreawm duh dawn ber thla a, khutianga hripui han leng mai chu maw? Ni e, hreawm duh ngawt ang mihring kha an tam dawn a, chung lai te chuan lunglei te hi chu khua tih tham pawh an la ni lo a ti a maw? Awm ve hlek chauh a nia a ti. Chuan Sele in a luahpui an tih chuan Sele kha khaw chhungah awm ve thin tihna a mi? Sele kha khaw chhungah awm reng chuang lova khua an luh leh hian Sele hian a luahpui a ti ringawt a maw? Aw aw. A sawi thui lo khawp mai a chuan kan tuikhur khu Sele sih a nih khu tih kha a sawi leh a maw? Chung chu ka hriat upat deuh chu ni ta. Chuanin I inkhua ram velah khan hei sih hrang an tih ang chi te hi awm em? Ka hre lo, sih hi chu a tam mai a maw? Awm ve ang a, ka ring tlat sih hrang an tih te pawh hi a kal ho sa chang ho hian sawi hi chuan nei ve thin a, mahse ka chang ve lem lo, kei hi chu ka hre ve vak lo a. Salai Kan tlang dung kan tih ah pawh sawn bung a awm a, saw saw huai a nei an ti thin a maw? A then hi chuan an hria, a then hi chuan an va chang zan khua pawn an hre bik chuang lo va. Khatiang te kha nia thil hi a hrang han tih hi a then in an hriat hi a then chuan an hre bik lem chuang lo khatiang kha sih hi chu a tam mai. A dik chiah chutiang chu ni e. A then in an hria, a then in an hre lo a maw? Aw. A han in awi loh sak ngawt pawh kha thil dik a ni chuang lo va. Awi loh sak chi teh nang chu i kan kan u pakhat pawhin a va chang a, va hai a kap thla maw? Va hai pa lian deuh hi. Chuan a ring a zai a. A ring kha zai tawh a, thi hnap tawh kha. A ringa zaina chempui kha hnahin an hru fai lehlam a hawi hlanin an laksak daih alawm. Chempuia chu maw? Ai, a va hai kah chu. Ka khai aw. A va hreawm duh, va nuam duh dawn lo ve. Mahse, ka tawngtai a Pathian hnenah ka dil leh a, pakhat chu ka kap thla leh tho a tia maw? Chuti ang te pawh chu an sawi ve thluah mai. Hei tunah pawh la ding reng ta bung chu maw? Tunah chuan Thawm sawi. chu a nei ve fo aniang, hria chuan tam ve mai. Aw, aw, tunah chuan sawi sep a awm vak tawh lo em? Ka hre bik lo, hei ka kal kal pawh ho hi ka fate hian nia engmah hi a sawi ngai lo a, ni hi chuan sa te chu va chang ve fo a, engmah hi chutiang ka lo zawt ngai lem lo maw? Chutiang huai leh hrang ang vel chu a sawi ngai lo hrim hrim, engmah ka hre ve ngai lo a ti mai mai. Bung zar duai mai zan thim a kal pel hi chu nuam lo ve hrim hrim a. Nuam lo ve a, a zar nasa tawh lutuk saw pawh saw rei tawh tih hi a hriat a maw? Zar nasa veng bung tawh tak a ni kan veng thilhepin a kan chen hnum chin pawh kha tunah hi chuan ramhnuai ang ania kan tlem tawh a maw? Nang nang phei chu bung huai tih buai tawh kha i ni bawk sia. Ni ngawt mai hei. A, dawi deuh te hi kan awm a, kan inleng nu pawh hi dawi khawp mai a, chu chu ka hlau hi ti vek a zan in pawh. Nang hi Pathian i ring lo em maw ni nga te maw hlauh hi sawi reng mai mai le ka lo tia. Hlauhna hi chu keimahni ah hian insawi thaih chawp te pawh hi a ni mai mai thin. A dik chiah chu chu aw. A nih leh Hmanlai khan lawngsawh nawh khan sawi thin a, khang lawngsawh nawh ang chi kha thilhepah khan an awm ve thin em? An lo kal ve ngam reng reng lo lawngsawh nawh ho kha kan lo hmu ve ngai lo reng a, an thawm hi chu kan hre ve thin a, naupang tih thaih nan hian kan hmang mai mai a, min rawn thleng ngai lo. A nih chu e. Thingtlang ang hi nia maw? Aw aw. A nih tak chu. Hei hnam dang ang chi misual ang chi te hi an rawn kal ngai em? Hei UIMA te leh khawtlang te an buaipui hrep ang chi te. Kal ngai vak lo tun hma te kha chuanin eng eng emaw pawi lampang misual ve deuh te kha chu an han ti ve phat phat a mahse rei hi chutiang sawi mai tur chu an awm vak lo. Kan veng hi thianghlim ang reng riau hetiang kawngah chuan maw misual hian rawn tla lut ngam ang vak lo mai kan tlem hnuah pawh hian. Misual hi chuan a hel hian mi an hel ve tang tang thin a nih ka ring a maw. A ni maithei ni aw aw. A zana nawngsawn aw Vanglaia kan u ho, kan u kan pa te an sawi an han duty thin te kha chu lo hreawm ve thin ngawt ang. An duty ve thin tho keini khuah pawh hian mahse engmah e duty ve e a chu ka hre chhuak tlem lai chuan an duty ve nasa lutuk. Mahse engmah chu lo kal chuang lo a maw? Mahse inralrin nan kha chuan an duty ve ta chuan ka hre khawp mai a. Aw aw, duty kha chuan nun. Hlauhawm lampang khan ka thinlung hi lo luah vak lo, ka lo ngaihtuah vak ngai lo hrim. I huai hrim hrim a ni nang hi. A huai vang pawh ni lovin kan kan at huai ve na chin te hi a awm ve alawm. Kan at vang te hian hlauh tur awm pawh hi kan hlau lo a, kan pitar pakhat phei chuan i at huai a nih hi la thi mai ang min ti thin. At huai te mi ti mai mai lo. Nang chu nula lai pawh khan huai sen chi kha i nia. Naupan lai atang hian Ka pa hian hlauhawm hlauh tur ang chi hi chu i engmah hlau lo tur hian min ti thin a maw? Sakei te pawh hi hlau reng reng suh u, misual lo chu a seh ngai lo a ti avang hian ka indah tha viau a, ka lo hlau lo viau ringawt mai zel. Umm umm a nih tak chu. A nih leh khang sakei tih te leh hel zel tang tlan chhuak I tawng tih loh ah khanin i nulat lai maw nu i nih tawh hnu in maw hlauhawm ang chi te i la tawng em? Oi, hlauhawm ang chi hi chu vawi khat kha chu chengkawl kan chhit in sakei in kan thiannu pakhat hi a ai kaih a maw? Aw. A ai kaih ka ti mai tur hnuah hian ka hrethiam chiah a. Oi, a muhil tlat. Ka nih chu chengkawl pawh kan chhit reng reng lo a maw? Ka va hreawm dawn ve le. Chuan mi kha vel reng mai a, chuan hmeichhia hlir kha kan ni bawk sia chu chuan. Engzat nge ni? Pahnih pathum pali kan ni. Naupang te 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 pawh khan tel a. Kan thiannu ber chu upa ber a nia nu a ni tawh a. Hawi ngawi teh u chengkawl ka chhar thei lo, ka mut chhuak lutuk ka insum thei lo a ti tlat mai a. A chuan a muhil tlat mai a, kan veng tawp ta kha kha pawh khan I sapui kha chuan a lo ai kai a nih kha. Kan veng tlaivar alawm chu chuan maw? A va hreawm dawn veli. Aw, khumi kan veng ram sazuk luiah khuan a nia. Chung lai te chuan lui khu a la ngaw tha lutuk a maw? I ngaw tak a la ni i Vaukam leh vaukam a mau hi a insi deuh chhun a nih chu. Lui dung te pawh kha la thim deuh ruih mai a khang lai kha chuan a rei tawh ta. Kha kha kan ka tawn ve leh chu ni. Mahse chutiangin hlauh em em na chang pawh kha a vengtu te khan kan hre vak chuang lo. A tukah kan thawh chuan sapui hniak chu hei vaukam velah khan lo awm dep dup a maw? Min lo vel nasa nih kha, kan thiannu kha veng lo ila chu a lo pu daih dawn nih kha. Chu chu zanah khan sakei thawm vel leh a rim ang chi vel u si em? Aw rim te kan hria a, ri te kan hria mahse mah chu rawn inlan miah lo maw? Rawthing hei ro thar te kha kan rawh puak vak vak a, engtin tin emaw khan mei kha meipui kha kan tuah vak vak a, chumi kan u ber chu muhil tlat mai a harh thei lo, hmai pawh phih mai la meng thei lo. A va mak ve. Sakei ai kaih chu tikhan an awm thin alawm, ka pa khan a tia maw? Zingah chuan kan lo muhil ve khawvar tir chuan ani chu tho daih a lo zai vet vet tawh. Sakei chu a kal bo daih tawh aniang. Zan a inreng a Zingah a tho khalh leh si cheu ni maw? Aw, keini zan meng ho kha chu kan mut a lo chhuak ve tawh a, kal bo chinah kha chuan maw? Chuanin a thawm in hriat leh a rim in hriat pawh khan sakei a ni tih pawhin la hre chuang lo tihna ni maw? Hre chuang lo, i kan kan mawl ve lutuk i a nih chu ka ring ve deuh tho ta, hei min sakei ai kai an tih te kha ka hre ve tawh ta kei chuan a ai kai a nih kha ka rin deuh vang a nia kan men maw? Ka pa hian sakeiin mi a ai kai chuan a men theih loh, chu chu thiante hian ven tur ven tlat tur a ti thin a, ka pa hian thil mi hrilh tam ve ka pa thu min hrilh hi ka vawng ve a nih chu chu lal lal lai te pawh chu ka pa min hrilh dan kan lal te that dan te maw khatiang vel te leh Lal lal laia lal rorel a dik zia te, michhia leh mitha ang khat veka en dan te khati ang te kha ka pa hian min hrilh thin a. Ka pa pawh hian Zawlbuk thing a fawm hman lo. Ka pa hi Sanghnih pasarih ah boral a kum 81 niin a upa ve Tawk tho nain a u ka u hian Zawlbuk thing chu a fawm hman a, ka nu hian a phur chunga a chhuan sak thin tih chu ka hria tia maw? Ka fawm hman lo a ti. A rei ve tawh niang lal lal lai hi chu maw? A ni leh maw? Chengkawl khawr ka sawi leh lawk ila. Khami i sakeina ai kaih hma chu khanin man tawh hrim hrim em? La man lo zana manah kan tia maw? Chhun lamah hian man tur avanga zanah hi chuan a tam ta chenkawl hi. Zana chhitah tia khatia meichher khal a nia khang lai te chuan torch light pawh duh duhin hman tur a la awm lova, meichher kha kan siam teuh a tikhan lui dungah hian a khat tawkin kan dah a, tichuan kan chhi chho zel mai thin a maw? Mau tan tlam kha ni avang khan kan rethei tlang bawk a, khatia ei zawng suau suau te kha kan ni bawk a, khatiang khan kan hun kha kan hmang a nia. Hriawm em em pawh chu kan ti chuang lo va, a tlangpui thu ah a khawtlang a han harsat kha chuan harsa bik ni lova khawtlang a harsat kha chuan hriawm em em pawh kha kan ti bik lo nih chu. Tlem a han nuam ve deuh hlek, khawsa thei deuh hlek an awm loh phei chuanin intluk tlanna a nih chuan a zia khawp ang chu. Aw, sawrkar hnathawk pawh kha engmah an ni bik chuang lo. A tih laiah kha chuan ṭhin tam tlamah chuan maw buh ber a awm loh kha chuan hlawh nei mahse. Awmzia vak kha a awm chuang lo nih chu. Chu chengkawl pawh chu pakhat men man ta lo tihna a ni maw? Pakhat mah kan man lo. I kan haw daih a tukah chuan maw? Pakhat mah kan man lo. A hniak te kan han hmuh kha chuan riah leh chi ah khan kan ngai tawh lo va. A hrim hrim ah khang lai te chuanin sa hrim hrim pawh kha la tam dawn a. E khai tam e a sa hi a la tam a savawm te i sakei te tunah phei chuan sakei te hi Pathian zarah hmuh tur an awm tawh lo ni hian ka hria maw? Kan veng ramah hi chuan savawm hi chu la tam a la awm ve khawp mai a. I kawnga hetia keimah a lunglei ka kal ke ka kal te hian ka hlauh deuh ber chu kawngkawiah kan intawk thut ang tih ka hlau thin. Maw? Dah hi a ngai vak lo bawk nen. A mawl bawk sia maw savawm chu? A mawl bawk sia nia, chu chu hlauhawm ka ti ve deuh khawp mai thin. Mahse chung ai chuan mihring sual bawk hian hlauhawm. Aw aw dik chiah. A nih leh i nurat lai chho vel khan hetiang mihring sual ang chi hi i tawng tawh em? Ka tawng ngai lo. Khatiang kha hmanlai chuan mi hian sual lo a maw? Ruihhlo te hi la awm lo a, zu in duh in an mahni in an bil a an in mai a, khatiang khan sual nan an hmang lo ta. Tunlai anga mi pawisa duh a tual thih mai mai na te kha awm lo, sar thi pawh kha hriat mai mai tur kha la awm lo a ni kan nula lai ve pawh khan. Tun ang te chuan sar thi nitin an awm a mak pawh kan tih tawh loh hi maw? Aw aw. Haw hlat deuh ah pawh sar thi awm se rapthlak kan ti nia khang lai chuan maw? Sar te pawh zam ve ngei zel a tunah chuan sar pawh a zam ngai tawh loh hi a. Ni chiah e. Umm. Thelep chu chu avang lai chuanin khaw nuam tak pawh nia nga amaherawhchu Khatianga hripui an vei te kha a hreawm dan tur zia chu i nu nu leh pa tan phei chuan fate ngaihtuah nen rilru mang ang lutuk tur kha inkhawih thlak hle mai. Khang laia kan pi pu te hripui len lai te chuanin chu putar an sawi dan te chuan kawr ha pawn la awm lo a, pawnfen kekawr chu sawi loh, mahni la deh, mahni la Hei la lo a chin maw? Khatiang an deh atanga puan kawp a siam ang puan veng mai khan la nia. Hmanlai tak tak a nih chu hripui len chu maw? A rei tawh viau ang chu Lalngur a lal lai a ti daih a nia. Khatiang te kha chu kan pa te tan pawh hun kal rei lutuk a nih tawh chu. Khang tiang nunau nena an han pem kual tur kha chu han ngaihtuah hian chu bakah ka ti mai mai a vawiin pawh ka kalkawngah chulah ka kal a. Kan lalte kan lalpa that dan leh taihmak dan tur te ka ngaihtuah a, thlawhhma kawng sawtlang hmawr kan tih kawng te saw han kal ila Thlawhhma kawng hi zip road in an lai deuh vek a nih chu. Aw. An lai zau a nia aw. Va rem hre ve. Aw mak deuh a nih i khang laia mihring kha an lo taima dawn emai ka tia maw? Lung te pawn ti leng a hei an laihna hnu hma te han hmuh te hian hmanlai nun min chhui tir ve mai mai thin ta nih chu kan hriat phak loh chin lal lal laia lal hova ro an rel laia an thlawhhma neih dan, an thlawhhma kawng te an sial fai dan leh an sial zau dan te han ngaihtuah hian a nuam dawn hian ka hre lutuk a maw? Ka lung hi ti leng mai mai thin a, thlan mualah te khuan ka chawl a, chang chuan thlan lung hi ka chhiar a, hmanlai deuh deuh thlan khung te khu chhiar mai mai te hi nuam ka tia maw? Lunglen thlak ka ti ve lutuk a nih chu vawiin chu maw? A ni tak chuan lunglen thlak khawp ang in nula lai in vang lai te in ngaihtuah kir chang phei chuanin Van buai thlak deuh ni pasal te sun bawk sia maw? Ni e. Lungleng duh ngawt ang. E lungleng duh tak a ni kan pa thlan phei chu khu kawng chhak a khu hmuh theih mai in lianpuiin a ding luah mai a. Khawi loh hi har ve khawp mai kum tam lo liam tawh mahse maw? Aw aw in pa khan bung ka kit lo ta sela a la dam i ring em? Ka hre lo le dam ve awm tak chu nia a thih khan a la naupang em a. Kum 33 lek a nia hei tuna a fapa ka awmpui hi hian. Ka pa aiin ka upa tawh a ti ziah lo. Ani tunah hian thehlep hi in engzat vel ngei ni? Kan tlem tawh khawp mai hei tunah hian in engzah chiah nge pawh ka hre lo a, kan inah bak hian ka ka hawi chhuak ngai lo khawp mai a. Kan tlem tawh a mahse pun zel hi kan la tum ve. A vang chu a ram hi a tha a, ih Sawrkhar hnathawk lo tan chuan awmna tlak ngawih ngawih a nia maw? Lo hi tlin hnih hmun neih chuan phur za chuang a thar thei ni, a ram hi hlawk tlat a. A va hlu ve le. Aw, a boruak a tha bawk a, chu ka sawi tawh angin tui a tha bawk a. Chuvang chuan sawrkhar hnathawk si lo khawpui a hrehawm deuh a awm te hi an lo chhuk duh lo hi ka ti an a ka tia maw? Hengah lo han nei la buh ber kan neih te chuan Hmarcha ni se tha duh kumin te pawh hmarcha leh vaihlo hi lei duh vek an nia kan khaw chheh vel hi. Kan hralh nasa nia then chhung thenkhat phei hi chuan a sing li sing a man an hralh a, ram hi a hlawk a hmarcha kung pawh tha. Engkim hi eizawnna tlak A tlin avang hian pem chhuah san mai mai hi uiawm tak a ni. E ni tak chu e, inkhuah chuan la pem ve ngei ngai nih chu. E nang pawh rawn pem ve ngei teh. Hrechiang tam tak chuan rawn hrechiang se an rawn pem ngei ngei ang chutiang chu a ni. Aw aw. Nia, tun atan chuan duh tawk phawt ila. Umm, ni dangah te kan la inkawm leh dawn nia, sawi tur chu a awm ve zel hi a ti rawh. Ni e, a lawmawm lutuk e. I tawngkam ngaihthlak a nuam a, kan lawm lutuk aw.